Thangchep en leh dawn ang aw la thleng lo deuh a chumi thangchep ka kamna hi rul ngan a awm duh a an hmu thin a a then phei chu eng emaw lai phei kha chuan kal te an chak lo phah thin a kan naupang lai pawn sava kan ve a thianpa nen a hma naupang ho in naupang ho tho an ti a naupang kan la nih lai thian te lang in an lo hmu tawh an tlan haw tawh a lian lutuk malpui tiah an tia Pathian zar ah ka van nei a rul hi a chuk chu nuam ka ti chuang lo min chuk tawh tawh a rul tuha hi chuan min chuk ve tawh a a nuam vak lo a tiangin han hlauh vak ka nei lo a rul vel sava kan ve a a rawn ri phei sung sung rawn ri phei sung sung thianpa chuan eng nge chu tih a kan ding a a rawn teng phei a lian khawp mai a rawn dum phei zur kawng a rawn kan a a rawn tan a tuna kawng ang hi tuna kawng kan hmuh ang hi chuan a rawn tan an hmu chiang ropui chiah chuan ka um ta lo mawle ka thianpa chuan hawng hawng a ti a tlan hawng a ti a mahse keimah an thah ngei kha ka duh ang khan. Ka um ta a va um pha tiin vuakna ka keng leh si lo a chem kan keng bawk si lo a um pha tih ngaihna ka hre lo a a lo ding a an sir kherin ka per a a ri pawp pawp a per thlu thei bawk si lo tiang zawngin ka let leh kha ni ka tlan chhia maw te min lo um zui ve leh thung a ka tlan chhe ve leh thung a min um a ka van nei a ka tlan na lamah tiang ka hmu hlauh a chuan ka ding a ka lo hlap a ka vaw thelh a ni tlan chhe ve leh thung a ka um ve leh thung a tichuan kan in um tawn a ka va um a ka va vaw thelh a a kha lo ding ur kha mi rawn chuk thelh kha mi rawn chuk thelh te mi rawn chuk thelh kha ka bag na lamah khan ani rawn tlan phei ve leh deuh kha ka hlau ve leh deuh a kan tlan chhe vel a vuah chuan a hnuah ka ding a ka lo hlap leh a hlap thelh a tah khan a tlan chhe thla ta puk ah hian puk thuk lo te hian a tlan leh ta tah khan a lo ding ur a. Te kha lo ti phek vel ka va ka han vua mahse buk ah kha chuanin a sang si lo tiang a lek tak tak theih si lo ka vawn a zo si lo ka thianpa kha lo kal rawh per ang per rawn ang ka tia u kal ngam lo ka tih bawk sia chemte hi kut phah chen ang vel. Ang hi nen a ni chu englo te hi kan chher thin a inching a tiang vel te hi kan chher mai mai thin a lamkhuang lamkhuang hi kan en thin a tiang vel phen nan chuan kan chher thin a tiang vel ang tiat vel inching a ang vel nia aw tiang vel ang kha a keng a i chemte kha mi rawn pe rawh ka ti a ka lo phei ngam lo ka ti sia a ha chemte khan a vih ngam chuang lo vah khan engtin nge ka ti ang aw ka ti a ding ur kha ka hmawlh ken khan a ding tawh lo kha mi tleng tum kha hmawlhin ka han hawlh ta. Ka hawlh bet a chuanin a nghawng lamah khan ka hawlh bet a nghawng lama ka hawlh bet kha te ka ti ang aw ka tia perh ka duh bawk sia ka hawlh kha chu ka kut ka hmang bawk sia ka dulin ka nek ta ka perh ta ka ri pawp pawp a nghawng vel a lu vel te khan ka perh zal tih tih ta chemte chu rawn la rawh hei a zal a hlauhawm tawh lo ka hawlh bet ka ti. Lo phei hla vak ah a rawn hnai ngam si lo a rawn hnaih ngam si lo ah khan chemte chu a rawn theh phei ta ka lo la chuan ka la kha chemte ka la kha ka hawlh behna min chuk phak lo tur ang khan ka vit ta. Ka vit zal ta. An hnuk phei lian khawp mai a, eng rul a ni tih pawh ka hre chung lo kei chuan naupang mai kan la ni bawk. Uaime hi hang lai hian chuan uaime te hi ahh nileng tlang park sam te neih an awm thin a, park kan hnuk ho kha park sam ho uaime khan an lo tlang ho kha ih rul ngan in that a lo chuan rul ngan tih ka hre ve chauh a ka sawi a ka thah dan aw in in chuk tir lo chauh a nih chu ti tawh reng reng suh an ti a awm ve khawp mai khami rul ngan tun puitling hnu hian ni ta se ka ti ngam kher ang pawh ka ti a rul ngan chuk chu a hlauhawm. An thi deuh tlangpui an ti si. A pawh kha an han fit chhin vel a. Fit sawm fit sawm chuang an tih ka hria. Eng vel daih kha a lo ni a ni. Den ve khawp mai. Thang enna kan thleng dawn e. Helai khi lehkha ka kham ah tah hian kawk in ka hria a ka hmu en chiang chin ange awk a ni awk nasa mai. Thim vek zel a chhak lampang ka lak hian chiang tak awk a ni hi an lang e saw chu awk lo va kal leh ang a lai hrui hi ka kam a awk eng awk a ang khawp mai. Awk a nih hmel hei chu awk a ni alo thi tawh a ni hi sazu bawk a awk a ni sazu awk leh ta awk duh khawp mai ta. Khi sazu awk a ni khi sazu awk leh vu mai a thleng leh tep tawh a lai hian a chen a khi awk a ni khi sazu awk a ni thianghlim hle mai engha tak awk leh tawh mai sazu bawk sazu awk mawlh mawlh mai ni hi thang en zauh a an haw mek a an haw pah te hian tawn hriat te hi sawi la hmanah sakhi ka chang a ka thianpa la naupang ve deuh hi ka hruai a ni. A la ti ve ngai si lo ke pawh ka tih tan tir ve tho mai a la ti ngai em em si lo a channa tur ka va kawh hmuh a sunhlu a kawh hmuh a ka let phei leh a ka chan tur kha kan en hmasa lo tlan tho a tlan ve ve a a chan tur pawh chu tlan a tlai sakhi lo chhuah hun tawh. Ni tla ti deuh ruih tawh tih an rawn ri phei sat sat a lo rik na lam atang chuan ka hming chiah hian faifuk hian min rawn ko a chuan min rawn ko kha sava hram ania nga ka ti a ngaithla leh chiah a rei lo te khan keimah hming ngei bawk khan min rawn ko leh a chuan. E a ti ve ruih tawh sia a chhuah hun awm a hrethiam lo a a lo phei ni dawn hi ka ti a ka lo ka lo ei a he mak khawp mai kha amah ni si lo khan tikhan min rawn ko kha faifuk faifuk hian min rawn ko a aw ka pangngai hian ka lo ei a chu veleh rawn ri phei sun sun ka tih kha sakhi lo nia tlan thla ta daih mai bawk sia chumi lo phei na lam atanga mi rawn ko tu lah chu ka thianpa aw zawng lo ni bawk si lo sakhi chak te chu ka ti tlan a mak chu ka ti ang reng khawp mai hei hian tifai lo a. Hei Thuampui dawng leh tlang an tih thin nia an tih fai chuan in a nuam ve reuh tawh. Hawi thawvenna te a nuam thin a khu a lo buk tawh a tih Thuampui dawng leh tlang kan ti thin nia chuan chu lo leh pawh ka nau nen hian kan ram vak a thim tawh tih hian te kawnga kan kal phei kawng chak in ti thum dut dut reng a ang ka tih ber chu hetia lei kan lai a thing zung a lo awm a thing zunga ih thing zung lei khuar a ah hei kan laih khuar tawh a zuk che ka thum dup dup ang hi a ang ber a chuan chumi thum dup dup chu sanghal te pawh ah bahra lai te pawh a ni thei a kan tia umm ve chho a kan han chhun a a reh ta daih sia thawm kha engmah kan han hmu lo a chhun det tur pawh kan hmu chuang lo a chutianga thil han nawr a. A lang lo na lai pawh hnu hma awm chuang lo a thu mak ve khawp mai umm kan veng ami pa pakhat hian sawi dan ai aw te en a ka en ka kut kuk kuk lai ka hnung a ri deuh bur hi ka hria savawm a nih ka ring a ti an hawi let chu hlam hnih vel nia ti tiang velah chuan palian deuh mai dum ka hmuh dan chuan a amah hi dum vek in ka hre mai te lo ding chi miah loh hian a lo ding a ti ka hlau ang reng a ka mit vai te ni tan ka te ka nuai a mahse engmah chu a bo chuang lo a lang mai reng a a danglam chuang lo a ti ka hlau lutuk chu ka chho a ka hawi thlak leh pawn a ngai lo la ding reng a ti a hnu leh en chuanin engmah chu ka hmu leh tawh chuang lo a tia kha kha ti te kha thil a lo awm ve a ni a hei kan chhuak chho dawn chiah a ka va hahthlak ve aw.